Doordarshan Kendra Aizawl thlirtute chibai ule Zonu hun kan lo thleng leh ta reng mai a, tun tum Zonu hunah chuanin PRK Vanlalchhuangi Ramhlun North Zonu pangpar chingtu hlawhtling kawmna hun kan nei dawn a ni. Aw Nuchhuang chibai. Umm chibai le. Aw hei inkawmna hun tha tak mai min pe a. I chungah kan lawm tak zet zet a ni. Kei pawh ka lawm lutuk min rawn tlawh a hei. I buai chung chungin i lo buai nasa mai si a. Aw a hmasain i pian leh murna i nu leh i pa i unaute min hrilh thei em? Umm ka pa chu Rohlira Rokhum a ni a, ka nu chu Zasuaki a ni a, a veng nga awm khuk an ni a. Nimahsela ka nu leh ka pan min boral san tawh a, kan unau hi pariat. kan ni bawk a, kei hi a naupang ber ka ni a, kan upa ber hian min boral san tawh bawk. Chuan a ni, zirna lam te min hrilh thei em? A, zirna lam hi kan hrisel lo nen HSLC thleng chauh ka zir. Aw, a nih chuanin tihian i in lamah pangpar chingin i hun i hmang mai ni maw? Umm, ni deuh ber mai. Aw, chuan a ni pasal fanau lam te min hrilh thei em? Umm. Ka pasal hi H Vankhuma Transport ah khian ADTO a nia, fa hi pahnih kan nei a, sangkhat zakua sawmriat pariat kumah kan innei a, sanghnih sawmpali khan kan fa upa zawk hian min boral san a, tunah chuan pathum kan nih chu kan chhungkua. A nih chu aw. A nih pangpar hei pangpar chingtu hlawhtling i nia, engtiangin nge pangpar chin hi i tui i tui tan i naupan lai atangin nge zirna te i nei em? Engtiangin nge hetianga hlawhtling tur hian i lo tih tan chhoh dan min hrilh thei em? Nia, pangpar ngaina naupang te ka nih atanga pangpar ngaina hi ka nia. Kan naupan lai pawn kan pangpar hmuh phak kumtluang par var par sen tih leh kha tun hma rose par sen te tak te te tiang te kan in leh a velah hianin ching chuk thin kan nia. Pangpar hi a tir atangin ka ngaina hrim hrim a ni. Ani chu aw naupan lai atangin tiraw chuan ani zirna te i nei em? Pangpar han chin dan te, a enkawl dan, a khawi dan tih ang chi kha. Zirna nei hran lo e, keimah hian ka tui a, ka zir chawp a ni deuh ber mai. Chuti chuan i lo zir chho a, hetianga hlawhtling tur hian engtik atangin nge tih tak taka pangpar hi i chin tan? Sangkhat zakua sawmkua pasarih Florist Association hi a lo ding a, chuan sangkhat zakua sawmkua pakua ah khan member ka ni ve ta a ni. Chuan member kan nih khanin ching kan la tlem a, green house ka dil ve ta hei in hmuh angin tual zawl te a awm lo va, inchungah Khianin tihna ka nei chhun a ni mai a, green house ka dil ve a horticulture department ah chung lai chuanin a structure pawh hi an ni pawn an la nei ngai lo a, UV leh set net hi ka dawng a chuan cheng sang thum zanga hi ka dawng bawk a, thing zai leina tur leh hlawhfa lakna tur kha chuan amah khi ka ti khawp mai chumi tum chuan thing zai leh hlawhfa lakna kha sang thum zanga khan a daih chiah chiah nghe nghe a maw. Chu chu ka bul tan chhoh dan a ni. Chuan a ni, green house hi rawn sawi chhuah takah chuanin green green house hi thirtu lam tam tak hre lo kan la awm ang a, ih a tangkaina te ih kei pawh ka ni tho a. Eng nge green house hi a tangkaina min han hrilh chiang deuh thei ang? Umm, green house hrim hrim hi ih Pangpar hian a boruak lum dan tawk hi a ngei a, eng pangpar pawh hianin an ngei a ni. Ih plants thleng hianin an ngei a, tin a bik takin tunlaia kan uar em em succulents kan tih ang te phei hi chu ih greenhouse tel lo chuan furah chuanin an tawih a, tui an hak a. Ih engkim atan hian a tha thlai tomato ah an engkim hian greenhouse chu duhthusamin a boruak Mithiam tena an chhut a, ih a bang a set net te pawh a awng dan te khatiang leh a nih dan tur taka sak chuan eng pangpar pawh eng thlai pawh hian green house hi a ngei a ni. Chuan a ni, hetia pangpar ching tur hlawhtling ni tur hianin pangpar i ching a, chuanin ih a va tiralna a hralhna hmuna kha engtin nge ih bazar ah te i thutpui nge engtin nge khatiang i tiral dan kha min hrilh chiang deuh thei ang. Keimah Mimala chuanin ih fair kan neih tum hi ka inhralh runpui hun ber a ni a, amaherawh chu tei rei tawh na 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 chu in lamah hian ka hralh ve nasa a, inah hianin An rawn pan mai min thin rawn che a ni pan maw? ve thin tawh a aw. A average in thla khatah pangpar atang hian engzat vel hi lak luh ang? Oi ka sawi thiam lo ang reng fair neih tum te. Fair nei leh nei loh kar kha chu hla viau ang a tiraw? Aw, ve a, average a lak hianin Sihnih sihthum chu tling ang a. A tha hle mai tiraw. Chuan ani fair kha i Florist Association leh sorkar tangkawp ina in nei a ni tlangpui ta tiraw. Chuan chu chu i engtiang ngin nge fair kha in neih thin i thla tin te in nei thei em? Aw, nichina i sawi kha kan sawi hmasa ang ania, Florist Association leh Horticulture tangkawp lo pawn keimahni ang pual pawn kan nei ta. Amaherawh chu Horticulture Department hi kan tan chuan nu leh pa an nia, keimahni pualin kan ti e han tip pawh nei ila, anmahni min puihna zel hi ania, an chungah pawh hian kan lawm a. Kum khatah hianin keimahni committee hianin kan han relin kum khatah vaili tal neih kan tia, a chhan chu ih seasonal tiak zawrh hun te entir nan tlanglawn deuha kan hriat lar ang turin kum tawp lamah poinsettia te a lo nia, ih furah thingtliak hun hun te a lo nia, kum khatah vaili hi chu a tlangpuiin kan nei a, tin chumi kar lakah chuan hei tunah chuan horticulture department hianin Horti fair an tia chu chu kum tin an nei bawk a vawi li vawi nga ang chu kan nei chho tlangpui a amaherawh chu a hmun hmaah hian kan buai thin em em a ni. Chuan ani association ang hianin florist association ang hianin eng angin nge hma in lak khu Lengpui airport te pawh khu ti ta daih ila khung te pawh khu kan Zoram chhuah ka a ni a. Tunlai te pawh khuan khu a vul mawi em em a, saron vul hunah te eng hmunah pawh mai khuan Lengpui Airport khu a mawi em em mai ni. Khu khu nangmahni enkawl niin ka hria, khu khu engtiangin nge in hmain lak? Aw ni e, kanmahni enkawl a nia, awia engtik kum nge kan zuk tan tak kha di hmun pawh a nia, an hlau tak khawp mai a, a tirah chuanin kan han lai a, di zung hlir mai khanin a khat a. Hmeichhe te te kan ni sia, di hlo te kan phul a, chuan sorkarah kan han thlen a, sorkarin hlawhfa lakna tur te, a enkawlna tur te min pe a, kha kha account hran thlapin kan ti a, ih bawng ek te a tipin kan lei ta, khutianga mawi taka a lo awm thei pawh a lawmawm ka tia, a tirah a hmutu leh a hrechiangtu ka ni ve a, di hmun Hrang hmun khatiang ang khutianga par mawi thei a kan han ti chho khu keimahni pawh kan lawm. In in lawm ngawt ang in thawh rim rah a ni a ni miau sia tiraw khulai khutia mawi lutuk mai an chhuak khu a ni. Cactus leh succulent lampang hi i i ti nasa in ka hria a i He lampang hemi pangpar hi cactus leh succulent hi ih kan Mizoram pangpar a ni chiah lo deuhin ka hria a, tun hnai deuha kan uar thar deuh a niin ka hria a, khawi lam atanga in lak luh nge engtin nge Mizoramah hetia kan uar em em tur hian in rawn tih lar khalai vel kha min han hrilh teh in han tih lar dan hi. Umm nia cactus leh succulent hi kan Mizoram pangpar a ni lo a, ti mai langin ih Sanghnih panga kum vel atang khan keimah hi chuanin ka ching tan tawh a maw? A khawi khawi ami mawni zin pah ten ka hawn a, chuanin ih naupang zawk thalai zawk te an rawn tui a, hmun hrang hrang ami te an chah a, khang kha kan inlei kual a, ih kan neih loh ang chi ti hianin kan inlei kual a, tunah phei chuanin foreign atanga chah regular deuh mai pahnih hi an awm a, khang chah te kha kan va lei a, chuan kan propagate ve a, kei phei chuanin a chi thar hi ka lei mang tawh lo, keimah neih sa kha ti hian ka ti pung char char a maw? Ih India ramah hianin Mizoram anga variety nei tha hi kan awm ka ring lo. Ania. Kan zinna khung kal khat Bangalore han kal ve ni khua pawn ih hetia kan tui hnua kan en hianin a fahrah te te nalh vak lo kan neih ang hi an nei pha lo. Mizoram hi a lo nei em mai a maw? Ani maw? Chuan ani khawi ram atangin nge in lak duh reng reng? Korea atang te pawn an chah a maw? Thailand khawchhak lam atang khianin ih a lo kal deuh ber. Chuan ani ih cactus leh succulent lampang hi association ang ten in ding em? Aw ding e. Chuan engtin nge hma in lak ve ber? Nia hmingin keipawh vice president ka nia hei kan dinna a la rei lo a maw? I nu te te bakah chhangchhe nu te, a sawrkar hnathawk te an nia duh an nia duh angin hma kan la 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 nasa lo a, tunah hianin kum te an thar ang a, theihtawp a hmalak chhoh kan tum a, kan tum dan phei chuanin ih association ang te pawn ih thawn chhuah dan tur te la ngaihtuah ila kan tia, tin ih tunah hian mimala thawn chhuak an awm nual tawh mai. A ropui hle mai a, chu in lo export nasa tawh tihna a ni maw? Umm, nasa tawh. Keimah hian ka ti lem lo a maw? Kan thiante ho hi ih kar thla tina parcel hnih parcel thum thawn chhuak te pawh an awm tawh. A lo ni chu a ropui hle mai. Chuan ani bonsai lam hi sawi leh ta daih ila, bonsai, bonsai pawh hi association angin in ding tawh. Aw ding e, kei pawh hi ka tel ve leh a. Engtiangin nge hmain han lak kha lai kha min han hrilh leh thei ang? Bonsai ho hi kan pa ṭek ṭek a, hmeichhia hi kan tam vak lo a. Nikum te khanin Herhse project an tia a, RD hnuai atang hianin ih khaw hrang hrang sawng rei ek lam saw lamah sawn training te kan pe a maw? TADA te tikhan keini pawh kan va kal ṭak ṭak a. Ih tunah hian hma kan la chho mek zel a mahse Mizo te hianin tam tak hian kan la man thiam lo a kan la hmelhriat thiam lo a mahse inzirtirna tunah hian a kal mek a ih pawl fel fai takin kan ding a tin cactus and succulents te bonsai te hi a hran pah a kan din avang hianin fair kan neih pawn succulents leh cactus hlang fair te kan nei a bonsai fair kan neih pawn. Bonsai saw kan nei a, tin kan hralh phal chin te leh bonsai atanga siam tur thing kan vih nun kan tih ṭiah te khang ho kha kan zuar ṭhin bawk. A nih, bonsai bik a han sawi ta daih ila, bonsai bik hi chu enkawl a hau tak bawk sia, a kum a kum a lo ngai ta a ni. Kha kha ih a titu buaipui man hi a awm ve em? Enge an a hlawk lo viau em? A hlawk em? A hlawk nge hlawk lo kha lai vel kha? Min han hrilh chiang teh. Helai hi I bonsai tih hianin a nihna takah chuan hetah a ṭih aṭanga a puitlin thak nichina bonsai in hmuh ang khan a bul sek kan ti mai ang chu khang thleng a awm chho tur kha ania mahse engin ih tunlaiah chuanin kan tih dan chu kei chu ka tih dan chu ih pot ah te ka train a pot ah te ka ti thang tha phawt ta a chuan an lo upat khan a kung ka cut a chuan. Hniam te an lo chawr a, khatiang khan kan tia. A enkawl hi lehlamah chuanin a duh a hun chhung a rei a, ih a enkawl chu a hau tak over lo a ti mai ang, tha te a ngai tun tun lem lo a, amaherawh chu tei rei peih bonsai nei tha tur chuan tei rei peih dawr theih. A ngaiin ka hria. Aw, a ngai dawn lutuk. A hlu a, tam tak chuan a van to an tia, mahse a nih nat tak ngun taka zuk chhut chuanin an to lo, an hlu ka ti. Aw, chuan a nih i bonsai te, i succulent te, cactus te, i pangpar huan te chu min fanpui dawn em? Kan va en chak ve. Nge in duh phawt a thu, mahse engin nui tunlai hi mahni lawkah fair kan lo nei hlim a, tin khaw ro lai a nia, ka mawi lutuk lo a, ka inchhuang lo khawp mai. A mawi dawn hrim hrim aw, thirtute numa chhuangi huan lamah ka la hmu aw. Aw hei tunah hianin numa chhuangi pangpar huan kan fang dawn a ni a, a pangpar mawi tak tak hi a tam em em mai a, kan en dawn a ni. Aw hei numa chhuang hei tuna kan hmuh hi far a ni a, far hi engtin nge i kui ṭiah min han hrilh thei em? Aw, far hi kan kui lo a, kan tih dan chu hei hemi atang hi maw tiang ka pawt thla a ka chep thla a hei hi balu hlang a lo ni ta balu hlangah hian ti hian ka vit ta aw hei tunah pawh zung te an rawn kaih tawh hi ti hianin zung a kaih hnu hian hetah hian ka phun chhuak leh polypot ah hian. A lo len deuh in ti hian ka ti leh a. I sawm chho leh a. Aw. Heng te pawh hi entir nan khua han fur deuh se, hei aia pot lian puiah hian ka dang a. Damte Pathian zar awm chuan Christmas ah chuan a pot a len chuan tiang tiat hi an lo thleng chho ang a. Nia hetiang far ho hi an nung duh a, ih a mawi bawk a, hralh pawh a kal reuh khawp mai. I cha mi? Aw a tirah chuan kan Mizoram thil a ni lo a, phai atanga kan chah Guwahati vel atanga kan chah te khaw a ni thin a, chuan mahni hian kan phun pung ve a ni. Hei bonsai, bonsai te hi awm a, bonsai a ni ta. Aw, heng te hi engtia rei nge an nih tawh? Hei hi chu kum nga kum ruk vel an nia, khi khi chu kum sawm an chuang tawh a, a inang lo thluah heng te hi kum 15 an tling tawh a maw? Heu, kum 15 chhung Uluk tak mai ni i enkawl tih na nia, i taima i tui chilh hle tih a hriat hle mai. Chuan ani hei hi enge enge hming? Kelbuh hna tial chi nih hi Mizo in a kelbuh kan ti ang maw? Ani bonsai in in siam dawn hian engtin nge in tih? Hei heng teng te pawh hi pot ah a awm reng ta, lianpui a nia a bula rawn vawng a, hetia a tawia ka siamna hi chu nikumah mai khan a la ni. Ih kan train phawt pot ah maw chuan a bul te a rawn mawi tak hnuah kan cut a tikhan chuan a pot a insawn tihna inphun sawn chuan a ni ih hetianga upa deuh si enge ih Ka sawi thiam lo, thing upa deuh ni si, mahse i lei tlem te a hetia lo thang lian a lo nung ve reng tur hianin engtin nge in control a enkawl dan te kha min han hrilh thei em? Ka hre chak tawp. Nia, enkawl uluk an ngai a, tui pek taih mak te an ngai a, a chhan chu a lei a tlem avangin amaherawh chu bone meal te maw lei tha te kan hmang ve a, tin a zar A rawn chawr a, hei helai mi heng te ang te pawh hi ih cut nalh leh a ngai tawh a mahse khua la fur lo deuh hlek a, la khawngaihthlak awm deuh a, ruahtui tlakah a shape phei ka siam ve leh ang a maw? Enkawl uluk a vil ngun an ngai a, kei tak phei hi chuan ka nei tha lo, a chhan chu thil dang hi ka ngah lut tuk avang hian bonsai chu Duat hliau hliau a enkawl an ngai reuh khawp mai lehzualin a thil dang ka fawm kem hnem sia maw. Aw hei tunah hian hei pangpar mawi tak tak kan hmu a succulent an ti a hetiang par hi numa chuang succulent hi khawi lam atanga in lak luh nge Mizoram original chu ni loin ka hre deuh bawk sia. Umm nia ni lo a tir te ah chuanin Kalkat vel Delhi vel atang khuanin ih kan la a, mahse engin. A original hi khawi ram khawi ram nge? Thailand ah te pawh a awm a, Korea ah te, ih khawchhak lam ho khian an nei tha a ni. Hmun hrang hrang atangin khing lai atang khianin tunah hi chuanin ih keimah tak hi chuan ka chah lo, kan thiante ho hian an chah a, chung chu ka la chhawng ve a, chuan keimah hian ka propagate ve leh emaw. Chuan hetiang hi tun tunlai hianin an kan uar em em mai a tiraw Aizawlah hian a bikin inrintuk bazar ah te pangpar zawrhna ah chuan hetiang ang hi kan kan hmu nasa a ni succulent par par ang hi plant ang hi tiraw a par a plant zawk mah aniang chu tiraw chuan a ni hemi hi engtin nge in tih chiah a chi nge. Aw, a chi ni lovin keimahna ka tih dan chuan entir nan hei heng te ang te pawh hi a hnah hnuai ber hi ka lo la thla ta a. Ih a tir chuan sang hnih leh 15 vel atang khan kei chuan ka ti tawh a, Aizawl ah chuan a ti hmasa pawl ni ber pawl niin ka inhria a. Chunga ka tih dan chuanin balu hlangah hian ti hianin ka dah a, ka propagate thin a ni. Mahse tunah chuanin Ih thil te kan hriat belh zel a, ih dead wood te an tia, peat moss te ih tikhan kan lo chah chhuak ta a, chungah chuan tunah chuanin kan ti tawh a, tikhan a zung pawh a lo kaih hma deuh hlek a, balu hlang lawk tawp a tih ai chuan, chuanin zung an rawn kaih a, a hnah an rawn chhuan ve ve hian ih tun hma chuanin ih nachang ka hre lo a, enge kuhva pek nasa rangah te hianin ih a mawng hi ka vit pawp a tah chuan balu ka thun a tikhan ka ti thin a, tun chuan kha khan hna a duh rei hei in hmuh angin kan dah del dul avangin tunah hi chuan dispo cap a te ber ang chi hi ka hmang ta tah khan balu kan thun zung zung mai a phun zung zung theih tawh a tihianin chu chu a lo lian a ka sawn zel a. Hetiang tiatah kan sawn a, a lo lian leh a, kan sawn leh a, amaherawhchu ih a hralh chi kan nih avang hianin a then chu a lian a sawn hman lo a, tet lai a hralh zawh vek te pawh kan nei ve ta tho a maw? Chuan a ni ih hei helaiah hianin succulent par chu kan hmu a, hei a mawi em em mai a, buk a buk leih mai a, hei hi eng pa hetia par chhuak tur hian engtia rei nge ngai? An upat ve deuh hi chu ngai. Umm succulents hi a par mawi chi a nia hei hei heng te heng te pawh succulents hi kan ti vek mai a crassula a nia heng te te hi hei a na zawng a hnah mawi ang hi chu helai mi te pawh khu a hming a par par mawi tak hi chu an awm vak lo a hming hianin tikhuan an rawn par a par han ti a pangpar ang a. A par han khawi eng nge han mawi tham a, han ti hluah tam hi a tlangpui chuan succulents hi chuan an awm lo a, amaherawh chu a hming hian hei helai mi te te pawh hei par an rawn chhuang ve a, a kung a ti chang duh ka ti avang hianin kei chu ka pawt thlawn zung zung a, kung a ti tar hma ka hriat avang hian maw. E a par khan. Umm hetiang a par te ho hi chuan a chhan chu a chi atana han tih tak tak ai chuanin a propagation a khatia tih khanin an rawn chawr pawh tha a, tin succulents hi tian kan nei ta rei tak hi a mother hi ka dah lo a, ka propagate atanga a tha deuh a kha ti mai la a bawr tha deuh kha a mother turin ka dah leh thin ta a tira ka mother kha chu ka pawt kawlh vek a ka pension tir thin. Chuan ani hei hi heng te hi hei thing. Thing hei hi eng thing thing chhungah te hian i siam a ni ta tiraw thing thingkuang ka ti mai aniang chu chuan hei chi hrang hrang i dah khawm a mawi em em mai a heng te hi hetiang thing thing bul a mi hetiang la tur hian aw a harsa awm sia engtin nge hetiang te hi lak i nei theih. Hei hi chu Falkawn a kan kal a ka hawn ania maw an rit khawp mai a hei thingzai khualah ka tan bun tir a amaherawh chu Ara hnu a lan hian a nalh lo ka tia ka duh thu a sam lo a hei entir nan heng te hi chu ih ara lo hian vuak bun hmuk thei ni se ka tia hei heng te ang te a lang a lang nalh ta. Thing zung deuh a ni em? Ai ni lo hei pawh hi aw leina a lo khuh deuh hnim leh leina a lo khuh deuh ka hai chhuah a nia maw amaherawh chu chhungril khu chu vera la ngai nasa a la chang tha maw. Chuan a nih hei helai hianin mi chhun sep sep thei chi a awm a, hei cactus kan tih ang chi kha tawh hei hi. Aw ni e. Aw hei te hi a upat hmel tawh riau mai a, engtia rei nge enkawl tawh khawi lam atanga i lak luh nge? Hei hi a tirah chuanin hetiang a mal hi Guwahati mi a nia, a rawn par a ti hian a rawn rah ve ta, chuanin chumi ka ta hmasa chu A chi kha ka kui chhin ta a ni. Eng nge an reng reng ka tia. Ka kui ta, chumi ka kui par chu nia hei hi Sanghnih leh Sawmpanga kuma ka tih ṭiah kha ni tain ka hria. Kum lina. Aw hei tunah hianin greenhouse pawn lamah kan kal ve leh thung a. Numa chuang hei A then a chhungah sawn an awm a, a then a pawnah an awm a, enge awmzia hei hi enge danglamna? Nia, hei hi green house chhungah lo chuanin khua an fur tak tak a, tha thei lo chi, tawih mai awlsam chi te an awm a maw? Heng te ang te hi entir nan green house chhung hi chu chang se an ngeih vek tho. Mahse pawnah nisa ruahna an chawrh chawrh ah pawh heng ho pawn an ngei a, tin saron bik te phei hi chu nikang nisa Kha an lo ngei a, mahse green house chhungah pawh saron chu nalh tho, an tha tho. An tha tho. Pawn an awm chhan chu a chhung an chan loh vang tihna. A chhung chang lo, a chhung chang lo ho an nih hi. Tichuan a ni hei kan hma a mi awm hi enge hei kuhva kuhva kung ang deuh deuh hi eng eng lampang nge? Phoenix palm a nia maw? Heng hi tun hma chuanin phaia mi hlir kan chah thin a ni. Mizoram in kan neih tirh chuan khu tunah pawh entir nan Mizoram thing a ni Mizoram thlai a ni lo tihna a ni maw? I Lengpui airport ah khuanin airport kan han chei tirh khan kan phun a, a rah nasa mai a, a rah khu kan hawn a heng hi khungte pawh khu chumi tiak vek chu nia helai khat Put hian ka dah thin a, heng hi tiak hnuhnung a nia, pot ah te ka dah a ka hral zo tawh a, zali zanga vel ka nei a maw hei heti ho hi la awm Nunawi a te ho. A mawi seng seng hle mai. Nia tun chuanin i kan in to delh tawh Phoenix palm hi chu ka ti. Chuan a ni hei pang i i i pangpar ho hi kan en vel a seasonal lam a awm lo riau in ka hria a hei eng nge i tih loh chhan. Ka hmun hma zim si a maw tin i ka tih tirh te chuan sanghnih leh pahnih pathum chho kha chuan ka kui ve thin a ni. Petunia te ih enge uiteka an ti rinam kan tih ho te hi ka kui a, zingkarah bazarah pangpar a zuar thu kha an la awm mang lo a, dar ruk vela ka kal chuan dar riat velah chuan a tiak kha ka hralh zo vek thin a ni. Mahse engin ih Tunah ka tih tawh lohna chhan chu ka hmun a zim si a, ka kui a, inrinniin bazarah ka thu ngai si lo a, hralh zawh lohin hmun an aw a, an lo par a, a par a zawh chuan khati kha a ni ta mai sia, hmun ka neih loh vang a ni deuh ber mai. A ni ve tho mai tiraw, hmun hmun hma ina a zir loh chuanin i duh zawng zawng pawh tih theih vek chuang lo a tiraw. Chuan a ni, inrin inrin tuk tin i thu lo ta, i Flower show vel a i tel thin a, chuan chumi lo chu in an rawn pan chawt mai che tihna a ni maw? Aw, hei florist ina show kan neih te, i horticulture ina horti fair an neih te, tiang fair kan neih ho ah hianin ka thu thin a tih lo chu i kan lo ti rei ve deuh hlek tawh bawk a, i in lamah hian min rawn pan ve nasa. A lawmawm hle mai hei, hun tha tak mai min pe a. Hmun huan ram neih kher lo pawhin in chung zawl atangin pangpar ching hlawhtling tak a nih theih tih nangmah atangin kan hmu a, i hun hlu tak min pe a, kan lawm tak zet zet a ni. Kei pawh min rawn kawm a, ka lawm khawp mai. Awle, hei Numa Chhuangi hnen atangin pangpar chin hi tih tak tak a ti tan chuanin eizawnna tlak a ni tih kan hmu theuh awm e. Tun tum Zonu hun atan chuan kan hun a lo tawp leh ta reng mai a. Zonu hun dangah kan inhmu leh dawn nia.